Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin sipai leh vek ule. Hei mnf lampang hianin Rajya Sabha MP candidate tur pawh an la puang hlei thei lo va, chutiang bawkin Congress lam pawn an la puang lo va, tichuanin zpm lam hianin an puang a, an puan rualin Pu Hriata a tunhma status te a rawn viral thar leh a, a Pu Tluangkima beihna a nasa em em a, tichuanin Peter a Peter Tairang hianin ah post a rawn nei ve tlat mai a, eng pawh ni sela eng chiah nge ah Pu Tluangkima chanchin a rawn ziah ah Reverend Liangkhaia tupa ni te pawn a rawn ziak a, eng pawh ni sela a post hi kan chhiar ang a, tin an comment na thenkhat nen aw kan react ang. Mla rual te chauhin vote an neih theihna hmunah ruling party in chhip ruak MP candidate an vawrh chhuak. Panlai kha chuan lukawlh lukawlh thangah awk awk a thi thei lo baiah ka thlak tikhan thianten lukawlh kha kan chhaih thin. Rajya Sabha MP candidate Pu Laltluangkima hi Pastor Liangkhaia tupa a nih vang hrim hrim pawn misual hi a ni lo hrim hrim tih ka tan burna a ni. A vanglai huna Mission Veng KTP leader hial ni thei chu thosi in a seh pawh a tawngtai sak thlap duh khawp. In a fel thawkhat ngei ang. Thawkhat lai khan Synod sum kha a ching pen tih thawm kha a awm a, chumi thil kal zelah chuan khu kan chenna Dinthar in opposite chiah kan kawmchhak ram pawh khu tu emaw kut atangin an la let tih te kha ka hre thawi nghe nghe, ka ngaihsak em em lem lo. Laia thil fel lo awmah thu dik khai chhuh a nih theih nan chawlh tir kha a ni a, a hnuaia mi te thil lo tih a nih thu leh a fihlim thu pawh kha tlang hriat a ni a, mithi tawh chanchin hi sawi nuam a ni lo na chungin thi lo thil tisual tu ber phei kha chu hman deuh khan a boral tawh nghe nghe. A dikna te hailan a nih hnuah a hna ngaiah sawm nawn a ni a, Synod khan 500% in thianghlim lo se, koh nawnna lehkha a dawng lo vang, thenkhat thu uar deuh phei chuan amah tan luatah a lungawi tawh bik lo va, a join duh tawh bik lo te an han ti thla ngawt a, Kohhran do chi a nung duh chi a ni lo, thlahtute atanga Pathian Hriak thih thlah an ni miau. USA ah awm tu awm turin thil engkim a lo ti fel tawh zawk vang a ni. Presbyterian a inhmang ve Kohhran thu leh hla ngaihven ve deuh chu kan chiang. Tunhnai chhovah leh hun liam ta ah mi hrang hrang ar chuk tui lo khawpa thu dik hre duh lova mimal taka an bei ta chiam mai hi ka lainat a ni. Mi rilru te tak pu mi phei chu ni se defamation case A lung in tang an tam ngawt ang chu zpm wall post emaw in lo ti nge kei chu PM modify duh lo tu Mister Bean of India tia ko tlat tu U Rahul a pawl ka ni si a, comment a awm nual avangin Mister Bean a ang rawn ti tawh suh u kan zep ve tang tang nge a rawn ti a, engpawh ni sela amah hrechiang tute an rawn tawng chhuak ve zel a tichuanin hei hetah hianin a Zoram Politics Group ah hianin an rawn post a kan han chhiar ve leh lawk ang. Peter Tairangin zpm MP Rajya Sabha candidate Pu K Laltluangkima chanchin a ziah hi han belh hlek ila Synod khan sum chingpen chhuitu tur a din a chungte chuan an chhui a Pu K Laltluangkim a thiam loh ni lovin midang thiam loh zawk a ni tih hriain a thiam loh a thiam lo te chu rulh tir leh an ni. A chhuitu zingah hian Mizoram pachal lang tak pakhat pawh a tel, a hming chu sawi lo mai ang. Pu Ke Laltluangkima erawh chu a hna chhunzawm tura tih a ni a, mahse a nupui fanaute awmna USA lama hnathawka awm ve rih a thlang ta zawk a ni. A duh chuan hetia puh Puh lo hian Synod lamah hian a zawt chiang, a zawh chiang theih reng a ni. Tin, zpm mla te emaw zpm party lungrual lo anga sawi hi chu opposition party pawh ni pha chiah lo, party mumal pawh nei fum fe lo, rinthua zpm beitute mai mai an ni. Zpm mla te mai bakah candidate nei ve lo party pahnihte hian an vote zawk hial mai thei a, a thuphungin heng candidate nei ve lo te hi sawm an ni tawh nghe nghe a ni, tiin. A Sanga CCK hianin a rawn ziak ve leh bawk a, eng pawh ni sela Pu Tluangkima beih a tawk nasa a, ah kan ram politics kalphung ve reng a ni a, ah thu dik a ni maw dik lo a ni maw inchirh thehna hi a turu a, politics a zuan luh hi ah huphurh awm tak thil a ni ve a ni, inbeihna hi a turu a, amaherawh chuti hianin hei ah thu chiang chu kan hre thei mai a, tin hetianga puh puh tute hi chuan Synod lamah pawh a zawh fiah. a zawh chian theih an tih kha zawh chian mai kha a fin thlakin a tha ber dawn ni te pawhin a lang a ni. Pu Tluangkima hi mi tha tak Thlahtute atanga Pathian hriak thih a ni ngei ni te pawhin a lang a ni. Rin loh takin Skywalk leh Ropeway thubuaiah ka hming a lo lang ve a. He thil hi Zoram mipuiten kan huat rawn tin a bik takin thalaite pawn he thil hi kan huat em em a ni a. He mi thubuaia rin loh taka ka hming lo lang ve hi keimah pawhin a pawi ka ti a. Tin mla ka nih chhungin kan hriat angin dikna chungchang te kan ram leh hnam tana thahnem ngaihna thu te lo au chhuahpui ve a. Ngun takin ka ngaihtuah a, heti chunga party-a nihna pawimawh tak chelh hi a remchangin ka hre lo va. Chuvang chuan hei vawinia hian ka thusawi zawhah hian party-a ka dinhmun te ka chawlhsanna thu hi ziakin kan President hnenah ka pe duh a. Political session min kaihruaitu leh kan President zawm tak leh kan Senior Vice President te leh vawinia hun rawn hmang tu tur Pu Lalbiakzama te Ex-Minister Pu Nihar Kanti Chakma te leh Kan party hotu te a hmasain venah hian chibai ka buk cheu a, he kan program lo ngaithlatu zawng zawng te pawh chibai kan buk cheu a ni. Hei lunglen thlak ang reng khawp mai a. Ding chunga thusawi hi a vang tawh khawp mai a, vawiini chu kan hotute zarah ding chung ten thu kan sawi ve leh a, lawmawm khawpin ka hria. A hmasa bera kan sawi duh chu hei kan hriat angin Rin loh takin Skywalk leh Ropeway thubuaiah ka hming a lo lang ve a. He thil hi Zoram mipuiten kan huat rawn tin a bik takin thalaite pawn he thil hi kan huat em em a ni a. He mi thubuaia rin loh taka ka hming lo lang ve hi keimah pawhin a pawi ka ti a. Tin mla ka nih chhungin kan hriat angin dikna chungchang te Kan ram leh hnam tana thahnem ngaihna thu te lo au chhuahpui ve a. Chutih laia ka hming a lo lan ve bawk avang hian ngun takin ka ngaihtuah a, heti chunga party-a nihna pawimawh tak chelh hi A remchangin ka hre lo va, chuvang chuan hei vawinia hian ka thusawi zawhah hian party-a ka dinhmun te ka chawlhsanna thu hi ziakin kan President hnenah ka pe duh a. Tin ka rilru a lo awm chu rin loh tak hian thubuai ah te pawh kan hming a lo lang ve thei a ni tih hi tian ka chiang chho ve zel a. Tin, tia kan chanchin hi chu miten An lo ti bawrh bang deuh pawh a ni thei a, kan chanchin hi chu a lo bawrh bang deuh pawh a ni thei a. Amaherawhchu kan nun erawh hi chu tuman an khawih buai pha lo a ni tih hi ka chiang a. Vawiin ni thleng hian ka thinlung hi ka la thlak lo va, a la ngai reng a. Mihring hian kan ngaihtuahna te chu kan thlak thin a ni mai thei a, amaherawhchu kei pawhin a ka ngaihtuahna te a ka rilru te chu ka lo thlak thin a ni mai thei. Amaherawhchu ka thinlung hi vawiin ni thleng hian ka la thlak lo a ni. Kan ram leh hnam hmalam hun tur ka ngaihtuahna kawngah te, Tin, dikna leh rinawmna chungchangah te ka thinlung hi Winnie thleng hian ka la thlak lo a ni. Tin, ka rilru a lo lang tel chu politics hi ram leh hnam thil a ni a, puitling takin kan buaipui tur a ni a. Ngaihtuahna thuk zawk nen kan buaipui tur a ni a. Kan ram hi hetiang dinhmuna a din nachhan hi hmasawnna kawngah te duhthusama a kal thei loh nachhan hi Kan hriatna thuk tawk loh vang te, sap tawng emaw vai tawng emaw kan thiam loh vang te, hriatna kawngah hnam dang kan phak loh vang te niin ka hre lo va. Duanga hmasawnna a kal thei lohna chhan hi chu duamna leh mahni hmasialna avang hi a ni. Tih hi ka hria a, chu chu ka rilru a awm dan a ni bawk a. Politics kan buaipui hian mahni hmasialna leh duhamna hi kan hmelma. Dik lohna hi kan hua nih chuan keimahnia dik lohna awm hi kan huat hmasak ber tur a ni tih hi kan hriat pawh a thain ka hria a. Congress Party te hi Zoram mipui min beisei, mi beisei tlak thinlung kan put a, chutiang tur anga kan inbuatsaih chu a pawimawhin ka hria a. Vawinia hian ram leh hnam tan theih tawp chhuah turin ka inngen duh a, he ram, he hnam hi engtik nia maw chuan tih danglamin a la awm dawn a ni tih hi beisei chungin politics hi kan buaipui a thain ka hria a. A titu awm lovin engmah a thleng ngai lo tih a ni. Chuvang chuan kan ram leh hnam danglamna thlentu, thlen theitu hi politics buaipuitute hi kan ni a ni tih hi kan hriat a thain ka hria a. Politics hi rilru puitling tak pu chungin Duamna leh mahni hmasialna leh khakna tel lovin politics hi kan buaipui a thain ka hria a. Phuba inlak tawnna te hengte hi kan ngaihtuahna bo se a thain ka hria a. Tisa mite inhnemna chu phuba lakna hi a ni tih a ni a. Chuvang chuan vawinia hian inhnem nan kan lo hmang palh ang e. Kan ram leh hnam tan theihtawp chhuah turin ka insawmin ka inngen a ni e, ka lawm e.